kan thian pa thla Zinedine Zidane le Ronaldo te wanglai ni boka khotina chuan mi pano pang chuan football chu kan war hle ve kan ni kha chutianga football thi pui tle ve lai chuan keini khuwa kongpui po kaltlang lo na le khomong ping ve tak mai po chu min chia hne hle maya munzol zau de wa chuan thilmum to phot chu kan pe thi ni ber mai heti lai ve la hi chuan field kha tamin ball po kan nga thei hle maya thingtlang kholian vak lo le changkang fashion bik lo sai lian na na chu kanin titlang wal mai na po kan thok ma tin rui thei thil kan mu chun zu po kha kanin ma hle ani kumsang ni pathum kum khanin kumsom panga kani kumania fur line in sunday tlayania kan thian ho chuan sikul tlang a kan lenga inlak pa wang lai ni bok nen sikul kota no pang then khat ball pet en pa chuan zial chu zialin kan pa kholat hlat mai khati hun lai kha chuan ngen kha kan tumber ni main ka ria zial te kan zuk zo chuan sikul kota keini ai naw deuh te in khelna chuan kan tel veya trap chunga ho bai bai te po anom nual mai chutianga kanin khellai chu mak deuh main mishing ban phak mai turang hiala hian thil hi ron eng zokin thom ring em main aron zui ngala beng han hup man po kanom lawa kan tluto maya chu bak chu hriat zui kan nei to lopani reilu tuklawa chuan kan har hloma kan har le chuan keini thian ho le no pang pali nga vel chu kan ni maya midang zong kan har vek nuwa po chuan kan thian pa chu a har ve thei ta reng reng lo mai heta kan thian pa hi achung te hanna dam ve wangna ming dik tak hi karon mang don lowa chu chu ngai thatu tan mi lo hria thiam sak don nia kan han soya kan han au po chuan a tho ta hak lo maya mang ang tak chuan sikul bul maya ina chuan kan zon luta ma se alo thi man to tlat mai kan thian pa trek ina deng hlum chu kan ril ru chu na hle maya kan thian zinga po adurum berle anung kan zui ber thin ania wangin kan sun tak zetani rei baklawa chuan zuala trekina aden hlum thu chu khopum chuan kan thria zuala te in lama ba ka zuala trekina den na mun sikul kotlama chuan kan tam hle maya oi medana zingdar som malama boral chu lumen tur zingdar som nilama boral chu lumen tur te ani awangin kan thiana po chu lumen anga ya thalai wanglai mangve tran tur chu tianga wan tuina tok ta chu khotlang chuan kan laina thle maya tin keini khuang khote a phei chuan ruihlo om chhun chu zu kha ni maya zu la kha mani chuan ngei kan ina wangin athiang hlim tha thalai thi hi kanum manglo ti theiania mi thi hi chu no sen le kumu pa hi ani de ber thina tin kho khata tlerol boy ve bol te hi chu mak deuh main mi ngai na thi an hlo du phian maya kholaya antama mi na leng kwal na sa hetiang wang te hi ani mai thei ani kan thian pa zola po chu khongai tu le laino tu chu nga hle maya tin arei takdam lo thi ma se kan boy som rei to a kan sun zo to e tiang chi kha ni lowa natlok po om lowa boral thut ania wangin tuar thiam lo pol po an tam nge mai zana lo nia zuala te in khat chuan tlaiwar kanoma pau palam te soi mangin hetinga tlaiwar tam hi kan lo ngai lo an ti hial rengani kan thiana po zan khat kan tlaiwar pui nuwa chuna tu ka chuan than walama chuan kanin thaliam ta ni ko har inariak chu kan tamin oemileng khom po kan thanem thin le maya tin khohar in ria hun chung a zo nuwa po mitam takan na riaka in pu chuak chu anom me lo zo kani heta khohar in riak tena kan thil ton hi in soidon te ang zuala kan vuiliam atanga zan masaber khani in leng khom po kan tam hle maya leng khom bana chuan mi pa thalai deuh te chu zuala te in lama chuan kan mut bu nei ang te keng khomin kan kal khoma ama zana kan tlaiwar bok nen kan chaw tlang boka mingrei lo chuan mut zai chu kan rel ta ni
soi to ang khan kan chaw tlang boka reivak lawa chuan kan mu hil ta veka tui taka kan mut lai chuan zan lai pel ret vela chuan zualate arin atang chuan ar ai thom chu aran ri chuak ta kan har chiang ngei mai ar ai thom chu kan ngai thla thap maya an thoma khoi tu anom ti chu a hriat viau mai bok chuta kan vai mai chuan thawin arin lam chu kan pana arin kan va thlen chuan ar kongka chu alo la in kal thlap mai bok sia arin chung lamai ro chuan thom chu ala wang lai hle maya arin kongka chu kan honga kan han lu ta engma kan mulo sazu taknial po kan mulowa ar la chuan hlau chuan nei ti hria takin an funa tang chuan an lo kal son vek maya ma se ar chu thiemo liamemo po anum lowa sazu chu ni kan ring lem lowani arin kota kanom lai poa ar la khoi tu kan hon ruala in sa seng ngal thei chu enge niango ti chu kan ngai tu na samaya ma se tlangwal jinga pakhat chuan sarivai thuna ni arin tho chu ron soya kanoi man viau nain kan han ngai tu chian chuan sarivai thun chu ni se khatiang khopa thom umreya kha chuan ar chu an thi nu langa hi tlat maya ma se pakhat ma thi chu soilo hliam po anom lowa angai na shelo tak chuan arin chu chua sanin zualate in lama chuan kan let le ta ni heta kan let le hnu loka hian arti boy tu chu kan hreta ni anin chung kan lua mut le tuma kan mut bu te kan han siam rem le lai chuan in hnuai lama tang hian hairual lawa chiang hian zuala ongi mai chu na tak tuar ni om tak hian aron rum hem mai le tu onge ni kan chiang bok nen kan hlau kher maya fiangam la chu kanom der silo rei tok phang chu thom chu om nuwa chuan are ta mak maya chu tianga re ta ka chuan thom om lai ai ma chuan kan hlau ta tlat mai le kongka le tuber nai thu te chu in som khomin alaya chuan kan han thu khoma in a tet ba ka khohar in riak kan tam tumani bok nen kan chep kher maya hlau ru tak chunga mun khata thok na in chan manglawa kanom lai chuan thok le khata zualate ui varandan thon chu aron bau ta vak mai le reivak lawa chuan an pon varanda chuan mihring kalri hi kan hreta zau mai le mudona khan pintana light le varanda light ti lo chu kan off vek kha nia kongka onga tanga pona ui bau le mihring kal thom te lauro tak chunga kanen kar lai chuan oman ngei ti hria takin kongka ong eng chu aron hlia ta zau mai le current hanon don lain kongka biang chaklama plug chu om dei box sia tu ma chu on ngam reng kanom lowani chu tianga hlaule khor chung le shom ti takarei takanom nuwa chuan khuwa po chu aron wara khoware ro chuan kan hlauna chu alakiang lo hle maya reivak lawa chuan varanda chuan thom ron omin mi pakhat hi ron chonga chuero kan khopa pusiama ni ti kan hriata ka chuan kan tho huai mai pusiama chuan kan la tholowani ringin thom chu aneya keini lam chuan kan tho to ni ti lan tir nan kan hanin benak nak maya chuta pusiama chuan kongkaron honpa chuan nizan lama inti boin omani mo avan za thlak vele haron ti luta angai na chu kan hrelo tlang kher maya pona chuan kan chuaka varanda uaime thu thleng vel chu lo let phungin thisen ni om tak hi alo kai noi mai bok kha zan zet kha chu kan thei ngil to ngai lowang ka huana ka thil ton tun rum chu tuipui ra lama thil thleng mak tak mai hin soidon te ang ka thuran soi tur hi tuipui ra la khopa khata thil thleng atong tupan aton dan te soya miron thona nia ani po hian amakati khop mai khobel changkang zela bo mun nei ngot chu a phulo zia ke ni khuwa pon kan hre chho tana amai ro chu kan khuwa hian kongpui a tha hi kan nei hare ma wangin a hlok lo zia kan hria chianem em bu mun chu lo thei lovin kan nei le thina amai ro chu kumsang hi som pakwa tangkhan kan khuwa hian kongpui thatak mai kan nei ve a heta tang hi chuan kan lo chak ve em thin bu aya hlok thlai mun te chu siam ve hlomin kan khuwa pon ma kan son pui hle mai
atlang puin kongpui ron tlang china hian tomato ziklum le vai mi hmunte ba ka thlai chi hrang hrang hmunang chi hi kan siam bera tin thlai hmun nei rau rawa po kongpui hnai le mani huan nget tui thatna nei te chu an hlok zual ngei mai keipo kapuram karau chun khuwa tanga darkar khatbel kal tuinom em na le kongpui hnai ve taka chuan kan khuwa kongpui ron tlang china chuan kain beng bel deuh tuk maya helai kan huan hi tuian nuam ema thal lai pon kan buai ngai lowa sikle samilin thlai chu kan ching mai thina kan chung kwa pon kan hlok pha viau maya tin sarkar atangin tui khur siam na kan donga karam lai taka chuan khote tlan tok taka lianin tui khur chu ka sa tin kumtin ka nei thina ni awangin thlam po kumtin sak ai chuan tin kho chunga po omse maza pui ombik lawang ti turin ka satani mase kumtin hian buaina pakhat ka nei thina karam epchia hian phul mun zau tak omna le satlan thing le maute hatam ba ka sabatlan lamchi thingra atam ema sa hian helai ram hian du ema karam epchi ani nen ka thlai te sengan hundon chawa hi chuan somsan ngai lo hian ka thlai ra te chu miron seng pui tu hi anron om ve thina hemi veng hian ni tam tak riangai thina ni man kum mai kha nia ka peng kon rama chuan vai mi mun ka siama dam doi thale le tha ka enkol ba ka tho ne ma wangte aram leilung that wang hrim hrim te po ati theyang chu ka vai mim chu thaim maya chin ni mun lai ka ne wangin ka tul pui ve viau thina hun le ni te por al ve zelin ka vai mim te po ron pui tlungin arei lawa chuan ara seng ch hun ve le ta der mai le ni khat waw ka ru chuan waw deng lam ka vai mim lo tlukoi nu mai chu ka hmuwa ara min seng pui tum anom le ta ni mo tin ariak tu chung karil ro chu ka siam ta ni kan soi kai lukanga ka thlama hian mutbu le bu phayang kim hi ka da vek thina kama mo turang chu awm veka ka in pakhatani mai zan lo nia lomong lama chuan ka silai kengin ka thuran maya ka lait kanok chuan zan thima ka thlai be tum tu te waw thing le waw denga ngam pataka an om an mit dekal te chu ka hmu theya ma se eitir mai ro ka tum hran lo zan khuwa chuan ka venga jing ni ron chhuwa chuan thlam lama chhawin kamu ve le ta ni kamu chu tlailam da thum bor vela ka hara ka har nuwa chuan chang le thing pui chu ein waw lama chung ka kal le ta ni wawa chuan mihring lem thomhnaw siamin aram sa hlau tur chi hrang hrang ka siama ka siam zawa chuan thlama chuan chhawin zanria te bolin zanria ke zawa chuan om khomwang to lovin waw lam chu ka pan le ta ni vai mim kara chuan aru ka thuin ka thil siam chu sign an hlau le hlau lo chu ka fiata zandangang bokin sa chu an ron hnai le ta vai mim mun ron pongam chu anum ta hau lo maya reitok phang ka thut nu apo chuan ron kal ngam chu anom tak lo wang chuan thlam lama chuan ka chho san ta heta hian ani ka ton tak ni thlam ka thleng ka mai lo thivek to ka chem that mol mot nai chuan ka thlam pia luka pating man mo to ka ron kal hlok hlok chu ka hreta rang tak chuan tunge o ti le thlam kong ka hon chu ka ruala ma se engma mu ka nei lo lo nai mem nei ran lo chu mei bok chu kan boi pui le a ka boi pui le chau tia chuan kalam pana ron kal thom le min hlat zonga kal thom chu aron om ta thlu mai le thom chua du mi alo chuan ka ngai chang deuh rana re deuh ka ngai chan ren ron nuwa po chuan thom chuan re zai chu rel lowa thom dim tak chuan thlam atang chuan kan bi thin thom chu thlam kot vela chuan om rengma se tu mai ro ka hmu hau lowa mak chu ka tiril ru viau na a hlavero ka hlau hran lowa hemizan zan khuwa deuh thaw hian he thom hi ron omani zing khuwa lo wara tuk thuan te kai kham nuwa chuan lomong lama chuan ka kal le ta mak tak main ka vai mim kung tam fe mai chu aloin choka mihring ti ni chu chiang viau ma se mihring hnu mai mo sa hnu mai mo reng reng chuam si lo karil ru te te chuan ka thil siam chu sa chuan hlau viau ma se hlau ve hau lo tu ka ne ni hi ka tiril ruwa makati berero kan khuwa hian hetiang mi hi an omin ka hrelowa
tin hetiang ka thlai chunga khosa tur khop hian min hotu ka nei om ka hrelo bok tin lo om po ni se akung an choka arai ro an la hau si lowa tin zan lamala ka thil to na wangin ka tlai bar deuh thoa hetiang zozai kit tu thom kha ka hre hau lo nia chhun zan zoma ven chu katuma hemini ni leng hian wawa hian koma khothim main thlama chho zukin chaw te kai phel nuwa chuan meizial po chu khomong lovin wawlam chu kapan le ta ni waw ka thlen chuan ka silai mu chu thunin inring tak chuan ka omta kumpuiling leta kan tho ha po soilawa du taka kan thei to ka kanin kolve a tho hunlaya thakhat po min puilo ara sengalo huna ramsa po ni lo mishing ngei mai min seng puitum le tlat tu chu hemi jana hi chuan munga tilang chuan ka kap hre hau lawang le zan chu arei tial tiala thom chu re tial tial mai zandar khat chawela phe chuan thom chu are hne hle maya hunte kal le data khuapon waratum hnai to ti hria takin khothim po aron cha viau to maya khuwa chu aron vot varin avot ngei maya chutianga kaum reng lai chuan kapia phul ram atang chuan mishing haninaw lang lang thom le torchlight eng chu ka muta mipa ngain ni karin lo wangin light eng chu ngai thazan no chuan ka thli rana ka in reng lai chon light eng chu top thutin ka thlang chi kora tang chuan thom chu ran chuaka ka phuna sa kher mai le chu thom chu aring lo na aron chua hun chuan azir ngang boka thom chu ka benga chuna ring viau mai chumilama chuan ka silai chu kan tina thom chuan lama chuan ka met puak thor maya ka karwal chuan luimong lampan chuan na men lo hian mishing tana tingaina omlo khoparang hian mishing thom chu aw thlawon won mai le mak chu ka tin ka hlaurul ru kher maya reivak lowa khowar chuan ron chhun zomin ka hlauna te po aron kianga thlamlama chuan chhowin kan ha chol wang nuwa chuan tu chuan te in wawlama bok chuan ka chuk le ta mishing thomemo ramsa thomemo awm haulawa khothim thleng thuin khothim rol chuan thlama ka chho le ta zanri ein ka chaw viau to nai lo mong lam chu ka pan le a ma se thomemo thlai mo lam eng ma awm lo wang chuan ka lo ching se ka kamu hil chu zandar som pakhat vela thowin rei tok phang ka thut le nuwa chuan a thomeng ma om tak lawa chuan thlamlama chuan jingdar ni vela chuan ka chhota thlam ka thlen chuan ka mut chu a chuak tong khong to nen khuma chuan lonin kamuta nga la kamu hil trep tia chuan ka thlam kot tui khur ngei mai tang chuan mishing inbual sar sar thom hi ron chuaka ka light le chem chu lain kongka chu kan hong nga la ma se mishing ero ka mu hau lo tin tui khur kota chuan inbual anom ti hria takin nu ma lo oma tin tui khur tlang ka da ka sabon po chu alo huin alo la phuan nge ni ma se mishing hnia kemo eng ma chu omlo si lowa hlauru tak chuan thlama chuan ka lu ta ni heta tang hian thom chu ka hrele tangai lowa ni kholiana thla ka chang ama sain thlangtlak rama pu kholiana thi dan le thlangtlak rama chenchil dan hi in soi photeang thlasik ni eng moi takpo angai la tok lekin kola chuna ron dak meka awang lai mang mek ti hria takin sikpui khowo tem e mai chuan khuwa chu atuam vela zingnia chuarwal chuan thobin khuwa chu awo em awang chuan mei chem kan tuma amai ro chu thingseng sa kan nei lo wangin pon thing khona thingseng tur chung ka kalta ni chu taka chuak tur chuan ka chhak dewa tanga kholiana ron chhuk chu ka han muwa ka zona ron thlen chuan sang teipa chu evan man mo ve khoilama ngei kaldon tin kalobia ani chuan ka huan ka zukan te ang ti le kaltlang chu rualta ni a hun lai ka chuan pu kholiana hi kan khuwa chuan ani nung pol takan ni thina thangtlak rama khuan sanghatil zawem em le huan zaw tak mai an nei thina tin a huan luwa khan tui khur lian nu tuk lo nein chu tui khur chu chumilama kal thin te tlan ber ani thina ni choma dar som vela chuan pona arbom ta in kauma thlangtlak lama tang hian moite hi man mo tak le chi ai mel tak pu hian ron tlana ka zona ron thlen chuan moite enge ni ta tin kalobia
moi te chu ding lem lo chuan pukholian a thi ti le tlan tlang le mai chu ruala ke po chuna hnunga chuan chak taka umin ka tlan ve ngal kholian te in kan han thlen chuan moi te chuan pukholiana atui khurbula thia mu tho chu ron soi ta mai le khuwa mi pa omang ang thalai te chu inaw khomin thang tlak rama pukholiana hon lam chu kan pan ta halani huan kan zuk thlen chuan pukholiana chu atui khur tlang bo chuan alo thi khong reng maya ataksa hliam pakhat ma omlowa akale nar vela tangero thiduk em mai hi chuak nual mai thung pukholiana ruang chu kholama chuan zon hongin zan khat kan tlaiwar pui hnuwa kan phum ta ni tun thlenga kalangai tua thin chu pukholiana kha engwanga thi nge niang o ti hi nia hetachang hian thlangtlak ram lam hi kan tlo hre hle thina akal chhun te la chuan pukholiana thla ka hmu an ti zela wangin rei tak chu kan tlo thameu lo tin an khopa pakhat chuan min hrilani thlangtlak rama huan le adil te kan tura pukholiana kal chumak deuh main hliam nei hau lovina thia chu takara athla chuana sate ma wangin an khomi te chuan an tlo thadu lem lova atlo chhuna te poin pukholiana thlan mu zela wangin rei tak chung chu an tlo du me lovani khowe local zela kan kho thenom mi te tlo hre ram po chu kongpui jibro tan ti mai chuan pal tlangin an khuaina an hnai ber khopui pan na kong that takanita he kongpui tlang atang hian rei tak chung chu kholiana thla hi an mule to lowani oma an mule masak ber chu kumsang ni som panga bazar nu ho mu kha ni le ta chawani heta bazar na kal nu pakhatina athil to na soi hian in chhun zomila sumle pae wani ma wangin kan du wang le kan pe big wang po ni lovin kan bazar ngai fo maya motora kalna amlo nen zir top ni jingda ni bor vela hian kan khuwa tanga kilometer som panga vela hla kan nei ber khopuya chuan bazar turin ke in thangtla konga chuan azo tok phurin kan kal fo thina ke hi bazar kalmun ber pol kania kongpuya ron tlang china hian voi somnga don chu bazar hian ka kal ome pathian zara tun ma thlaina chenchil ramma khani se eng motone mo kan nei ngai me to lowa thlangtlak ram chu pukholiana thla chuna ompui to lowa kan ngai man hial mai ma se tum khat chu mak deuh main pukholiana thla chu kan tong le ta hetatang hian bazar chu kan sim pha le ta deuh pukholiana thla kan ton tu ka hian kan khuwa tang hian mi som panga in thurwalin zamdar ni vela bazar turin kan kala ruasu nen kong chu nal hle maya tin kan phura rit bok nen kan kal chaklu tuk lowa kan vai chon torchlight kan keng veka tin thlangtlak muala zana kan paltlang fo poa thomi mo thlai mo kan hmu ngai lo wangin hlona em po kan nei hran lo chutiang amuang changa kan kalve bek nuwa chuan thlangtlak ram po kan thleng ve ta soitongin ruwa chu tla bok nen hanal viau maya thangtla kan lu thla tia chuan moi te chu tol thuin a em chunga apona bok an na tel chu kong thang lama chuna lum thla ta hlau maya kan vai chuan moi te lam chu kan hoya kan phurte dain moi te an na phun lum na lam chu kanena a thlang deuh lo ka hlam som vela hla thing se hung zola chuna lo tang reng mai an na te la tura moi te kal chu kong atang chuan lo enin kan lo thlir thap maya maktak mai chu tiang moi te kong atanga apeng hlut tia chuan an na tel chu thingse hunga tang chuna lumle ta maile an na tel dup lutuk thingse hung zola tang chu tianga alumle ta mai chu makkan te hle maya moi te chu awin kalpui nga em tin kan han awa ani chuan tikhan milo en ro kalpui chu ka ngai lawe tin an na telum na lama chuna chuk le ta ni an na tel din na masa thingse hunga tanga kal le chi atia chuan anunga chu mi pakhat he kal ve ta tlat mai le moi te chu azui ta tlat mai ni chu moi te chu kan han awa ani chuan kano reng chu hrelowa rang takina lampan chuan kan tlan thatai nei moi te bul kan zuk thlene ro chuan anunga zui tu khawm le ta reng lowa lauru tak chung chuan an na tel phona phone chu line kong lam chu kan pan le ta ni hemi truma kan bazar zat kha chu moi te po khan a in hral theilu tu khama kati ve khop mai atiani an soi mangin heta bazar nu ho thil to na tang hian bazar kal hi anom ngai tame ulowa tin pukholiana thla po churan omle tran ti an hreta ni
heta tang hian helai hmuna kalapiang ta hian tonan nei ta fo maya chunga ne wang chuan an khopa sal tha pakhatin helaya pukholiana thla chuak chu chang ta fo maya kholiana thla chang tu an khopa sal tha pukholiana thla chan jana thil mu hian in chhun zom te ang kan khuati boy fo tu kholiana thlain nu maron nei thatle ta ka chuan kaning ve deuh nen chan chu katum ta mitam berin an hmu hun zandar som pakhat le jinglam dar thumin kar vela chuan thlangtlak rama hian ka silai ken ka kal fo thina zanthum lai ka chan hnuwa chuan an soyang thomi mo thlai mo chu ka hmu hran lova anu dewa phei chuan omna ngaya omlovin ka wa kual fo thina ma se hmu ka nei si lo a zonin zan ru ka chang to thomeng ma ka hria tak lova chuan zan khat ka chang leanga ka chan chualo chuan ka du to kang tin ril ru chu ka siam fel ta ni azan sarina tur le ka kal to ber zani tura chuan zandar som vela thlangtlak rama chuan kaum wang to zandar som pahnih thleng vel ka thut wang hnu poa thom ka hria tak lova chuan ka thut mun chu tho sanin thlangtlak rama chuan ka wa kualta zandar ni vel hani to ome pukholiana ramlu pukholiana ruangan hmuna tuikhurlama tang chuan thil ri chor chor thom hi ka hreta chui lampa chuan film khur le dim takin ka kala tuikhur ka thlen chuan tuikhur kianga na thial ho chu sa chok limani ti hria tak ngai hian alo tluk kal phung maya chu ba ka ain chokna lai tang te chuan a hna in ti mai te ang ka soi thiam chi alo chuaka nu ma chu ka en chuan ka thlen ma tak taka thil thlengani ti chu ka chiang viau mai lo nei ro ka nei lem lova chu tuikhur ko wa chuan thuin ka beng chu ka chikar maya chutinga ka thutlai chung ka tukhum chu aram za chem maya ka tukhuma chuan engem omle tin kan dapa engma chu ka da fu chuang lo ka tukhum ka dapa ka in siam rem ve le a chuan ka pia che tuikhur le lam ko wa mi pakhat lo thu ve reng chu ka ba muta ni ka phu chiang kher maya ka silai ka kiang ka da mai chu kan bana ma se lo om to reng lo kaip ti poe ka chem chu zen le kan tuma kaip te pui po chu lo om to ho lo wa kain vai boilai vel chuan chu thil chu kalbo nge ka ba hoile chuan ka ba muta reng lo wani om khumwang du to lovin kholam pan chuan ka kala ka chan na ma sa ka thlen chuan ka silai le ka chem pui chu lo om renga amak chu ka ti kher mai ka silai le ka chem chu la lukin ka kala pen som vel ka pen to ang tia kan hoile chuan ka silai le ka chem pui omna mi pakhat dik reng chu ka zuk muwa rei po enjoy lovin ka ho san ta ni tun hnu ka ngai tu hen makati em mai chu ka kianga ka silai om reng mit khap kar lova alo bo mante tin kaip te puya ka lai ngei mai ka hriat lo laya ka chem lo bo dai mai te kha mak ka ti top thei lova ni ti na soyani